He thil hi kum 1900 sawmkaw bawr vela USA a thil thleng a ni. Rita Huffman hi kum 48 mi niin saleswoman a ni a, pasal then tawh niin East Wenatchee-a veng tla bal ve deuh hlek a cheng a ni. Hmeichhe kawm nuam leh fel, taima leh thawk rim em em a ni a, a fate tan hah pawh sawi lovin theihtawp a chhuah thin. A fanu naupang zawk Mandy nen an cheng dun a, hausa teh lua lo mah se an harsa em em hran lo va, midang an awt lem lo. An hlim a, harsatna an nei lo va, hetih hun lai hian Rita hian ngaihzawng a nei nghe nghe. He thil a thlen hmaniah pawh hian thil pangngai lo thleng a awm hran lo. Ritai fanu Mandy hi kum 15 mi a ni a, an school ah pawh a lar ve pawl ang chi kha a ni. An school ah chuan softball team a khel a, ani pawh hi hmeichhe harh vang tak, infiamna lam tui em em mai a ni a. A hmelah hian hlim hmel hmuh tur a awm reng thin a, thian kawm a thiam avangin thian pawh a ngah a, ngainatu lah a ngah. Kum 1995 nipui lai a ni a, Mandy chuan a exam a zo tawh a, nipui chawlhin a hmuak mek a, a phur hle. Hetih lai mek hian tlangval kum 25 mi chu an khuaah hian rawn lutin Ritai te nufa chenna in bul lawkah hian in a luah a. He pa hi Rita leh Mandy te hian an hre ngai lo va, inzawmna an nei lo. Mahse, an hriat miah loin he pa hi chuan an nufa chu a lo melh ru reng tawh a, a lo ngaihven ru khawp mai. Ritai te nufa chu kar eng emaw zah chhung chu a lo en thla ru reng tawh a, an thil tih thin te, an hnathawh dan leh an chet kual dan te chu an hriat lovin a lo zir chiang ru reng a, ching hniaiin a saseh tur a veh ang mai hian an hnung lam atangin a veh ngar ngar. Ritai te nufa chenna in hnung lamah hian darthlalang kawngka nawr tawlh theih hi a awm a, he kawngka hi kalh lovin an dah thin. An chenna hmun hi hmun him leh ral muang a ni a, thil hlauhawm thleng a awm ngai loh avangin an thla a muang a, an fimkhur ngai em em lo. Amaherawh chu an lo thla muang sual deuh hlek a, hriat lawkna pawh awm miah lovin thil hlauhawm chuan a rawn deng ta a ni. Kum 1995 April ni 12 zan lam a ni a, Zan dar sawm bawr velah hian Rita chuan a bialpa chu a bia a. A bialpa sawi dan chuan hetia an inbiak lai vel hi chuan thil pangngai lo a awm lem lo va, zan dang ang thovin an inbiak dan pangngaiin an inbia a, ngaihṭhat lohna tur eng thil mah a thleng lo niin a sawi a. Mahse, vanduaithlak takin hei hi an inbiak hnuhnung ber a ni ta a ni. Zan dar 11 vel a ni a, an nufa chuan ngaihṭha takin an awm siai siai tawh a, an hriat miah loh chu tunge a ni tih pawh an hriat loh pa chuan an nufa chunga a chet dan tur ruahmanna a siam mek tih chu a ni. Zan thim hnuaiah chuan chu misual pa chu an inhnung lam kawngka an kalh ngai loh atang chuan a rawn lut ru zal zal a, Thawm a dim thiam hle a, an thenawmte pawhin eng thawm mah an hre lo. Rita leh Mandy hi pindan hrangah an awm a, Rita chu living room ah a awm hahdam mek. Pa pakhat hmaikawr vuah chuan chemte kengin a rawn pan hnai a, a inrin hman hma chuan a bei ta a, au chhuahna hun tak ngial pawh a nei lo. A pawi sawi miah lo tu chu vawi 31 chuang ngawt a vit a, A awm chung lam leh a nghawngah te chuan timna nei eih lovin a vit pawp pawp mai a nih chu. Ritai chu che chhuak tur pawh a awm tawh lo va, a hliam avang chuan zawi muangin a thlarau a thlah ta a ni. Ritai chu tho chhuak tur a awm ta lo tia chuan misualpa chuan in chung lam a pan chhoh leh ta a. Mandy awmna chu muangchang leh thawm dim takin a zawng a, a hmasa ang em em kha chuan a hmanhmawh tawh vak lo. Mandy chuan a thawm chu lo hriain a lo inring hman deuh va, rawn be a tum chuan a theih tawpin a lo sual let ve a. A taksa a hliam hrang hrang atangin dam khaw chhuah ngei tumin Mandy hian a theih tawpin a sual let ve tih a hriat theih. Mahse Mandy chu tleirawl mai a la ni a, amah beitu lah mipa puitling tawh a ni a, a hriam lek zawk a lo ni bawk nen. A theih tawpin bei let mahse a hneh ngang lo va, A nu ang chiah khan a nghawng leh a awm velah chuan vawi tam tak vih a ni a. A nu nena be an nih dan in an lohna awm chhun chu Mandy chu baseball bat hmangin a bekah na tak a vuak a ni. Nunna nei tawh lo mah se, misualpa chuan a la duh tawk mai lo. Hei hi a rapthlak lai ber chu a ni. A tih chhan tur awm ang hi tuman an la ngaihtuah thiam lo. Tual a thah hnu chuan Mandy chu a la nghaisa chhunzawm a, a hmeichhiatna chu dimna tel miah lo hian a nghaisa a, a chet duh dan chu rapthlak tih hian a sawi fiah zo lo. A pawng sual phawt a, duhtawka a nghaisak leh hnu chuan a beka a vuakna baseball bat ngei mai chu laiin a hmeichhiatna ah chuan a hnawh luh sak a, a dul thleng chuan a hnawh lut. A kap atang chuan a awm thlengin a zai thler chho va, a kaw chhung pawh a lang vek. Pawikhawihtupa hian a thisen pawh a inrin a ni bawk. Chutah pawh chuan a la duh tawk mai lo. A chem hmang chuan a hmeichhiatna chu a hlep thla leh a, a hmaiah chuan a bel sak a nih chu. Baseball bat pawh chu a hnawh luhna ngaiah chuan a la awm reng a, Mandy ruang lainatawm tak, rapthlak taka nghaisak chu khumah chuan nunna reng nei lovin a mu a, a lan dan chu a rapthlak tak zet. Tichuan Ritai ruang pawh chu Mandy ruang a nghaisak ang deuh tho chuan a nghaisa leh a, mahse a upa tawh deuh a tih vang nge Ritai erawh chu a pawng sual ve lem lo. A dul chu a zai thler ve a, a kaw chhung zawng zawng pawh a lang vek. A hnute chu hlep thlaiin dawhkan te ah chuan a dah a, living room thutthleng ah chuan a ruang rapthlak taka nghaisak chu rem lo zet hian a mut a. An inchhungah chuan darkar hnih vel a awm a, a thah chhung leh an ruang a nghaisak chhung vel chu darkar hnih bawr vel a nih chu. Tichuan a chhuahsan ta a ni. A tuk zing khua a lo var a, Ritai fanu upa zawk hi an kiangah a cheng lo va, a hming chu Angie a ni. A nu leh a nau a biak pawh theih loh avang chuan Angie chu a manga ang deuh a, tum dangah chuan phone an chhang ngei ngei a, hetia phone call chhan theih loh hi an la nei ngai lo. Tuk puma a call ngat ngat hnu pawh an la chhan theih loh avang chuan a mangang ta a, a car chu la chhuakin a nu leh a naute chenna in lam pan chuan an chin ngaihven turin a inkhalh chhuak ta a ni. A thlen chuan in hma lam kawngka chu a lo la inkalh a, an kawngka kalh lova an dah thin atang chuan inchhung a lut a, inchhung a han pen luh chuan a beisei phak reng reng loh thil rapthlak tak lo hmuaktu chu a hmu ta a ni. A thil tawn zet chu tu tawn ve atan mah a duh loh tawp thil a ni. Ṭial chul chunga tlan chhuak lehin an ṭhenawmte chu a au va, a thlabar tak zet tih a awm dan aṭang chuan a hai theih loh. Ṭhenawmte chuan thil thlen dan chu ngaihven vatin police an call nghal a, America tualthahna rapthlak ber mai tia an sawi ṭhin hnuchhui hna chu an ṭan dawn ta a ni. A pawikhawih dan rapthlak dan leh a chet dan an han en chuan rukrukna kal sual palh vang emaw hlawkna duh vanga thil ti a nih chu an ring lo phawt a. Tualthat tu nun rawng lutuk, mi tihnat chak zek zekin a chakna hritthlak nan a hmang a nih chu an ring ber. Khati khawpa rapthlak a che si khan evidence hnutchhiah a nei mang miah lo va, a fingerprint emaw a dna pawh a hnutchhiah lo. Tichuan crime scene leh an thenawmte vel atang chuan an thei ang ang hmuh chhuah an tum a, an hmasawnna hmasa ber chu an thenawmte thusawi atangin a ni. An thenawmte an kawmnaah chuan Chevrolet pickup truck dum tualthahna thlen zana an inbula in park an hmuh thu an sawi ta a, an hmuh hun pawh zan dar 11 leh a chanve bawr velah a ni. Chu hun chu hnuchhuitute ngaihdana tualthahna thlen hun lai vel kha a ni a, he an thil hriat hi hnuchhuitute chuan an ngai pawimawh hle. An thil hriat chhuah thar chu khami zan thova thil thleng dang midang sawi nen a lo inmil leh chiah bawk a. April ni 13 zing lam dar khat leh chanve bawr vel tualthahna a thlen hun awm vel atanga darkar hnih a liam ang tihah khan Police pakhat chuan Ritaite nufa in bul hnaiah hian pa pakhat amah a pickup truck duma a lo thu hi a hmu a. Zanriah chutianga a hmu chu mak a tih deuh avangin Officer pa chuan a pan hnai a. Thil mak deuh mai chu, chu police a hmuh veleh chuan truck a mi chu rawn chhuakin chung lamah a ban a phar nghal a. A in surrender nghal ringawt a nih chu. Officer chuan eng eng emaw a han zawt a, chupa chuan a hming te sawiin a mu thei lo a inkhalh chhuah mai mai thu a sawi chuan rinhlelhna tur em em a awm lo va. Pawikhawihna a thleng tih pawh hriat a la nih miau loh avangin a kal tir ta ringawt a. Mi pahnih rawng taka thattu a hmachhawn a ni tih chu police chuan a hre hauh lo. Hre ngat se zawng awlsam takin a kaltir bik hauh lovang le. An thu hriat thar chuan kawng ro a su hle a, tunge a nih an la hriat loh pickup truck dum khalhtu chu nufa rawng taka thattu ah chuan rinhlel a ni a. An han chhui chiang nghal zung zung a, reiloteah a nihna an hre ta. An mi rinhlelh chu chu venga pem thar kum 25 a upa a ni tih chu an hre thei ta a. Mahse, man ringawt dawnin man chhan tur evidence nghet tha tak an la nei lo va. Chuvang chuan forensic ho in result an neih hma chuan chu pa lo enthlak ringawt bak chu tih theih an nei lo va. Darkar 24 chhung chawl lovin a chet dan engkim chu an enthla a. Chumi chhung chuan a tun hma nun leh a chanchin te a kimchang thei ang ber hriat tumin an lo hai ve char char bawk a. Huffman in atanga hla vak lovah mi inhnuai basement room te reuh te luahin a khawsa ve naw naw tih chu an hai chhuak a. A inluahna neitu chu police te chuan an kawm nghal a. Chu nu chuan tualthahna thlen zan khan dar 11 velah a inluah tupa chu a chhuah ngei thu a sawi a. Dar hnih hnu lamah a rawn haw chiah tih hnuchhuitute chu a hrilh bawk. A hun chu a inmil chho viau mai a, tualthattu chu an hnaih chhoh viau a, an ban phak maiah a awm tawh tih an hria. Mahse, an la khawih theih loh nana daltu a la awm a, chu chu evidence a ni. Thuneitute chuan chak takin hma an la a, a inchhung dap theihna warrant pawh rei lovah an nei thuai a. Physical evidence pakhat lek pawh an neih theih chuan chu misual pa nia an rinhlelh chu an hling nghal thei dawn a, chuvang chuan uluk takin an enthla reng. Hetia an enthlakna lamah hian puan ni awm tak a paih lai hmuh a ni a, an han bel chiang a, hmai tuamna niin thisen ni awm tak a kai teuh bawk a, an la nghal thuai a. An han en dik meuh chuan chu hmai tuamna a thisen kai chu Ritai te nufa thisen nen khan a lo inmil tih an hmu chhuak ta. Thisen kaina chu a hmui a tuamna lai bawr vel turah tak a ni a, hei vang hian an hliam lai takah khan a hmui a chuk tawh a nih loh pawhin an thisen kha a in a nih an ring. April ni 14, tualthahna a thlen atanga a ni hnihnaah chiah hnuchhuitute chuan thil pawimawh em em mai an hmu chhuak leh a. Police officer-in an mi rinhlelh pa a truck chhunga a awm laia hmuhna bul maia bawlhhlawh bawmah chuan chemte inchi 12 a sei chu an hmu chhuak a. Chemteah chuan thisen ro a lo kai teuh a. Chu chemte chu Ritaite chemte set zinga mi bo ta ngei kha a ni a. Tualthah nana a hmanraw hman ngei kha a ni tih a chiang em em bawk. Tunah chuan pawikhawihtu hlin theihna tham evidence an nei tawh bawk a, an mamawh aia tha mah an nei a. Tichuan kum 1995 April ni 19 ah chuan Police officer rual chuan an mi rinhlelh chenna in lam chu panin harsatna dang awm lem lovin an man nghal a. Custody ah chuan kawl bunin a awm ta ran mai. An mi man chu Jack Owen Spellman the Third a ni. Jack Owen Spellman hi tu chiah nge a nih? Eastern Washington a seilian niin a seilen dan pawh a duhawm zawk zawk lo va, a nun hi nun awhawm zawk zawk a ni lo. A nu hian vawi li lawih pasal a nei tawh a, mi hrang hrang lakah fa pali neiin pasal a nei rei thei lo va, Jack leh a unaute pawh hi an pianna pa hre miah lova seilian an ni. A rawn rawl thar chho va, khawvel kalphung a hre chho va, thian a kawm ngai lo va, mi zinga awm pawh nuam a ti ngai lo. Amahin hun a hmang tam ber a, a mize dik tak hre chiangtu pawh an awm lo tih theih a ni. Zirna lama ti mi lo em em bawk a, Lehkha zir a peih loh avangin Paul kua zir laiin zirna a chawlhsan a, Washington-ah khawte reuh te ah an awm lai a ni. School a chawlhsan hnu hian inah pawh awm tha peih lovin khawlaiah a tal kual mai mai a, an chhungte inah te, khawlaia a thian chhar te inah te riak kualin a hun a hmang a, thian mak tak tak a chhar thar a. A lo tlangval ve meuh chuan thian hnai tia han sawi tur chu tlem te a nei ve tawh. Amah hretute chuan a zia leh a awm dan reng reng hi a mak an ti thin a. Puitlin lam kawng a zawh chhoh tan tir atangin chinghnia leh tharum thawhna a at chilh chho va. Chinghne kaihhnawih thil hrang hrang a la khawm a, poster te, tar mawi te, Chinghne vun tih ang reng te chu a khawm ruih mai a, a atchilh hneh viau a ni. A chhungte leh a thiante sawi dan phei chuan amah ngei pawh chu chinghne chi khat angah a inngai a, a inla chinghnia ve ringawt thin a ni awm e. Thla eng hnuaia a saseh tur mihring han veh vel a, rapthlak taka han beih vel te chu a suang tuah fo va. A hma puiin tharum thawh chakna chu a lo lan chhuah tir zeuh zeuh tawh a. Naupang te ni siin criminal record pawh a lo nei nual tawh. Mi ina luh ruk case te, ruk ruk case te, mi kut thlak leh nghal hrim hrim vang te pawhin Washington State jail bang a lo zut ve zeuh zeuh tawh thin. Kum sangkha zakua sawmkua pathum khan kum 23 mi a nih laiin a thianpa pakhat nen hmeichhe pakhat Ken tih hming pu bar-a an tawn chu pawngsual an tum avangin man an lo ni tawh bawk a. Police report-a a lan dan chuan Jack chuan he hmeichhia hi thlah haw ah a sawm a, tum an nei tih a hriatthiam hnu chuan a hnial a, tal chhuah a tum a. Mahse an thian dun chuan an nawr lui a. Police hnena a sawi dan chuan a thianpa in khawi a tum lai hian Jack chuan a lo man bet a ni. Mahse vanneihthlak takin pawi an khawih thui hmain a tal chhuak thei hram a, thuneitute hnenah a thlen nghal a. Jack chuan pawngsual case a awrh a, mahse evidence mumal a awm loh avangin a thubuai awrh hi hnuhkir a ni. Mahse heta jail-a a tan chhung pawh hian hmeichhe zui ruk a, an chunga thil eng emaw tih a chak thu te, a chet dan tur a suangtuah fo thin thu te a jail tanpuite bulah a lo sawi thin a. A tanpuite hian an hnenah jail atanga a chhuah hunah serial killer rapthlak tak nia chak thu a sawi thin niin an sawi bawk. Hmeichhe han nghaisak vel a, a tisa chakna mak danglam taka han hrik thlak vel a chak thu a sawi fo bawk. Jail-a a tan lai vek hian jail library atangte chuan lehkhabu mak tak tak a hauh a, man chhuah theih lova pawi khawih dan tiang rengte chu a ngaihven em em a. Lehkhabu chhiarin a zawng kual ngat ngat thin. Hetia a lehkhabu chhiar kual vel atang hian pawi khawih hmaa hmul zawng zawng ziah fai vek a tha. Tichuan DNA hnutchhiah lohna chance a sang bik tih te chu a hre chhuak a. A case hnuhkir a nih takah chuan jail atangin a chhuak a, mahse amah hi mifing var vak lo a lo ni hrim hrim a. Puitling a nih hnuah pawh hian a IQ hi Pawli zirlai te ai pawhin a la hniam zawk a, chuvang chuan hna hmuh a harsat em em a, mi in hnathawk atan an chhawr duh lo. Thluak aia tharum a tangkai zawkna chi hna a thawk kual thin a, a chang chuan sasat te a pui leh ang lawp lawp a, a pawikhawihna tuartute nghaisak a, an kawchhung lang khawpa a zai thler chhan pawh kha heng vang hi a nih an ring a. Sasat a hmuh atanga chakna rawn inmung chho a nih an ring a ni. Thudawnna thenkhatah phei chuan ran an han talh vel te khan phurna a pe a, a chakna a chawk chhuak thin an ti hial a ni. Man a nih hnu hian Douglas County-ah Rita leh Mandy te nufa a thah avangin first degree murder case pahnih awrh tir a ni a. A pawikhawihna hi a rapthlak em a, Washington dan hnuaiah chuan thi tur hiala a chung thu rel thei a ni. A nun rawn dan em em atang hian zalen tir mai mai chi a ni lo va, ngaihdam theih a nih loh avangin prosecutor te pawhin thi tura a chung thu rel a nih ngei theih nan theihtawp an chhuah tur thu mipui an tiam nghe nghe a. Kum sangkhat zakua sawmkua panga a lo her chhuak a. Forensic evidence chu a inchher chhuan ut tawh a, Huffman nufa thattu a nih chian zia tifiahtu hlir an ni. Kum sangkhat zakua 16 August thla a trial nei tura tih a ni a, evidence chiang tawk taka awm hnuah pawh pawikhawihtu a nih thu chu a la pawm duh hauh lo va, court-a a inlan pawh hian pawiti hmel leh inthiam lo hmel pawh a la pu eih lo va, thihna in a hmuak tih A hre reng chung pawhin inchhirna a la nei chuang lo. A trial a inṭan hma thlali-ah prosecutor te inremna sawi hmuh chu a pawm a. Jack Owen Spillman the Third chuan thihna a pumpelh theihna chu thlangin a pawikhawihna te chu a pawm ta a. Beisei lo tak maiin tual a thah dang thuneituten an la hriat miah loh pawh chu a sawi chhuak ta nulh mai le. Mahse, hei erawh a finfiahna a awm lem lo va, a inpuan dan chuan kum kawmi Penny Davis thihna chu ama thlen a nih thu a sawi. Kum 1994, September thlaah kum kawmi Penny hian a nuchapa hnenah a tei kual vel mai mai tur thu leh a kal hlat loh tur thu sawiin a chhuak a. Mahse, chumi ni chuan Penny chu a rawn haw ta reng reng lo. Hun rei tak zawn a nih hnuah kum 1995 March ni 28 ah thlan khur ruakah Penny ruang chu hmuh a ni a, a case hi chhui chhuah lovin a awm ta reng a ni. Beisei loh tak maiin a plea deal ah chuan Penny pawh hi a pawikhawihna tuartu a nih thu a sawi chhuak mauh mai a, he case ah hian a hranpa a trial a hmachhawn a ngai dawn. Chutia rinhlelh pawh a kai lohna a a inpuang thut mai chuan thuneitute pawh a bar a khaih a, chutih rualin a thusawi hi an awi a. Penny bo lai vel khan Jake te nen hian building khata an chen ho lai a ni a. Hnuchhuitute hian Jake a thil tih ngei a nih chu an ring a, mahse a nem nghehna tur evidence a awm miau lo avangin thubuai an siam sak ringawt thei rih lo. Amah hian a thah dan kimchang a sawi duh miau lo va, Penny ruang kha a lo chhiat tawh em avangin a thih chhan hriat theih a ni lo bawk a. Kimchang taka a chet dan a sawi duh miau lo avang leh thuneitute a thawhpui that duh miau lo avangin tih theih dang a awm lo. Hnuchhuitute chuan an chhui chiang tho va, Penny ruang awm dan leh Huffman nufa ruang an mut dan chu a lo in ang viau a. Penny a thah hnu hian a ruang a phumnaah chuan kal lehin a ruang chu a phawrh chhuak a. Mithi ruang chu a tisa chakna hrik thlak nan a hmang leh te te a, a phum tha leh tih chu a hnu fe ah hnuchhuitute hian an hre chhuak leh bawk a ni. Kum 1996 April ni 30 ah mi pathum thah thubuai a awrah chuan a thiam loh thu a pawm a, thiam loh chantir a nih lai hian kum 27 mi a ni. Rawng taka Rita Huffman-a thah avang chuan dam chhung tang tura a chung thu rel a ni a, parole in a chhuak thei dawn lo. Mandy-a thahna avang chuan kum 70 pumhlum lungin tang tura a chung thu rel a ni bawk a. Hei bakah hian Penny Davis-a thah avang chuan kum 45 leh thla ruk tang tura tih a ni bawk. Dam chhung bakah kum 150 a la tang dawn tihna a nih chu. Nungdamin tanin a chhuahsan tawh ngai dawn lo. A pawikhawihna avanga thihna chu a pumpelh a, mahse zalenna a hlawhchhuah phah chuang lo va, a thih hnuah pawh a la tan phah hlauh zawk dawn. Trial a hmachhawn chhung zawng hian a inchhirna them pawh a lantir lo hrim hrim a. Pawikhawihtu a nihzia tlem te a sawi bak chu inthiam lohna thu pakhat mah a chhak chhuak lo hrim hrim a ni. Court room a awmte chuan a pawikhawihna rapthlak tak thlen dan kimchang chu ip chawih chawih chungin an ngaithla a. Prosecutor te chuan an evidence hmuhchhuah atanga an thil hmuhchhuah te chu kimchang takin an puang bawk. Pawikhawihna tuartute chhungkua te pawh court ah chuan an inlan ve a. An hmangaih ten an hun hnuhnunga an thil hmachhawn leh tawrh dan te chu hrehawm ti takin an ngaithla a. A rapthlak ber mai chu tihpalh avanga ti pawh a ni lo va, serial killer nih chakna avanga pawikhawih. Thisen chaka tui hal han nih deuh tawp kha chu a rapthlak tawp khawk a, a duh aia hmaa man a nih kha a lungawi lo viau mai thei a ni. Suangtuahna chuan thihna leh hnehtu nihna a atchilh tir a. A thah hnu fe a ruang nghaisa tura thlan atanga a phawr leh ngat te khan nunrawnna a khat a nih zia chiang takin a lantir a. A chung thu rel a nih hnu pawh hian a pawikhawihna tuartu chhungte hnenah ngaihdam pawh a dil lo hrim hrim a, a inchhir miah lo niin prosecutor te pawhin an sawi nghe nghe. An dawp chhuah theih te pawh kha thuneitute a thawhpui duh vang ni lovin a insawi theih duh vang lam a ni mah zawk a. Mi in rapthlak an tih te kha nuam a ti zawk daih a. Penny a thah thu a sawi chhuah tel pawh kha mi pathum a that a, serial killer a ni pha chiah chiah a, serial killer anga khawvelin an hriat a duh vang a nih thu a la sawi cheu bawk. Spillman-a case hian werewolf butcher tia hriat zui a hlawh nghe nghe a. Tunah chuan pawisawi lo nunna a lak tawh loh nan taninah a dam chhung hun a chhiar liam dawn a ni. Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha ni leh rih phawt a, min lo ngaihthlak sak avangin ka lawm em em a. Ka video te i ngainat zawng a nih chuan khawngaih takin he channel hi min lo subscribe sak ve la. Tichuan video lo chhuak leh zel tur te pawh min lo ngaihchan sak zel dawn nia.